tuna chuan movie munom le danglam tak lungkoi taksi Edok's Way Home sang ni som kwa release kha kan en hawanga kan lo thlir chuak le theu don nia like subscribe le share kha thekin lawila bela uino tu duom tak chuan he building ro san to hian anun chu amang chhotan don ani zote tele uidang te na cheng hawin lim tak le in ngai takin an khosa hawa atuama in en sang lavin chungkuang main an khosa hawani chutia lim tak le in ngai tlang takan omlai chuan rin lo deuh main anom na chuan ni khat chu annun tidang lam tu tur alo thlengta anom nai na chuan animal control officers pani chuan lo lu chua ve mekin enkol tu nei lo uidang ta chu an lo la bo tan ta amaro chu bela chu him lo anjinga zote pui pakhat chuan afa angin alo enkol ani bela po chu a en sang lo Lucas le Olivia te hian nei tu nei lo zote le uite chu an lo tlo chuak ve meka anni hian zote te chu chope in an lo sai por thina ni chuti lai tak chuan bela po chu Lucas le Olivia lampan chuan an lo tlan phei ve a anni po chuan an lo lomin an lo ngai na hle atopa chuan Lucas chuan in lama a hruai ho tang he nge anu chu Lucas school kal hanin aril ru hanate alo chok sang khai thina ni bela po chuan a inthar chu angai na to hle a uino te mai ani wangin engkim mai chu atan chuan infiam na vek ani nilenga infiamin Lucas po chu nei tu thatak ania a haw ngai lem lo bela po chu mithap kar lawa lo thang lianin atet lai ai ma khan bela chu a hlim to zo kani lai khat chu Lucas alo ho chuan anin kong khara le khain tar alo huwa anen chuan anin nei tu chuan anin alo en fia tur thu ziak alo ni a achan chu anina hian wi vulphal alo ni lo thei lawin bela chu an thuru kangaya sipei bang ho omna storage a chuan khar hanin ta bela mangang au thom chu mun tin atanga ventilation atang chuan hriat thei ania anjinga pakhat chuan va mu chuakin bela chu pe chuak mai lovin group therapy session a hruaya anjinga chuan telve in session chung song chuan bela chuan athiam zong tak mai in veteran ho chu alo nem kwal thina ni veteran ho po chuan an ngai na sot hle a doctor mulo turin an thukru thina ni an vai chuan uingai na tak vek an nia bela tan chuan infiam na nuam tak ani ni khat chu Lucas le Olivia chuan bela chuan len chu puya pongan kallai chuan na thok tu ten anom na hlui an thiat an va muwa chutala cheng zote te din hun chu ader thong hle Lucas le Olivia chuan ti top tir tumin an ba beya amaro chu mun nei tu pa chu alung oi lo hle ani anin hial pha jek nge nge chumitai chuan animal control board atangin bela chu lakbo tura thu pek chu alo nia Lucas chu amang ngin alungai hle ni Lucas chuan bela chu ama ina hodan alo zirti thin alo nia bela chuan a theng hil lo tukvera chuan thilhei te hian dartlang alo hiata chu belan umin ati tur dik tak ko ni Lucas an va mu chuan anung loka animal control board atanga officer pakhat chuan lo muin Lucas an ti thei anei to lo anlak angai ta malle khor taka khung bo nin apu chu out thin ma se asot lo atuka chuan Lucas chuan bela chu lo hruai chuak lein anin mu chu an lom hle an ho tu nu ber chuan bela an man le chuan achunga thleng thei tur an thril chuan Lucas alungoi lo hle ni du than tur dang om hek lo le Lucas chuan khopui pona om Olivia chung ta chu en koltir ati to ta a chuti lai chuan animal control ho po chuan lo chang ve rengin Lucas nu chuan chupa chu lo ti buain bela chu achuak thei ta lungai tak chuan anin then atul ta si Olivia chung ta chu mi thatak ni ma se bela chuan a inthar chu angai na thei tlat lo achung kwa kha an ni lo tlat ani rum kat chu bela chuan tlan chuan a hun amuta
man mo takatlanin hung na chu azuan kana chak takatlanin apan lam tur po chu a hre chuang lo hongei chu atum ru tatani apu Lucas ne na kirle chu atum ber ani mani tlasang ngai lo ta chu bela tan chuan har sa hlea acho turte man tumin han thin ma se beidon na ba ka thlen lo atopa bela chu beidongin omle ta ho pakhata lo lutin uirwal pakhat apa muwa chung hong ne na tang chuan cho zon dante azir chho ve zela mi thatak ne na tanga a thlona chodon chu atan chuan mal som na ni laya chuan bela tan chuan khor na ba ka thlen le talo adu chuan an singa chuan khosa in omve thei ma se apu ne na let chu atum ber ala ni fanani thisen rim sia an chui chui chuan sapel mi ten sakai an lo ka hlum hi a han muwa abula chuan anote ko har takalo om chu apamu bela chuan khongain ayan kola chote pe in zana chuan akwa lumta ani nen chuan an sin kong chu zo zelin chu ko por nei dan ol sam mishing ten hena tanga ruk chu athiam to tlat keite po chuan bela chu lo tia ve to thuakin aven himnan chuan engpo tia huam achang chuan chinghnerwal nena insual chang po om amaro chu mi pathum lo kalin chinghnerwal chuan lo hnat bawa an zinga chuan ko saveta thole khata keite chu lo lang thutin chung mi pathum ta chu anot bo le ta si bela nen chuan an jin kong chuan zo le ngai widang pakata pa mu chuan chu inen chuan anin bo to na an bo thang khok chuan vurti tolin chu i nei tu pa chu dam doing shoi ngai ta vurtol mi pani chuan bela le chu i chu anen ko langai ta a chu mun chu nuamin lum thin hlem a se anin ani lo tlat wi pakhat chu apu hnen apathlen chuan a hlim hle a amaro chu mi thatak lo ni lawin a wi po chu a lo ning hle chu i chu a hnol hnu chuan mi pani bok chuan an hruai ho le ta a in mangtha alo hun le ta bela chu tan le in atopa chuan kho pakhat alo lu le ta hlol mai putar pakhat nen intongin chu putar chuan alo duat le a chu putar chuan en kolin abula om tira akonga athlungta amaro chu putar chuan apai lo san le ta si bela chu inthlungin hoyama che son theilawin om putarin angai na chu bela tan chuan lungai na mai ni atan chuan chuangai na ombok si lo nen amangang tak zet to bela chu atopa chuan thi mai bak mabak anei talo vanei thak takin no pang panhi lo kalin an lo chhuat a hlau mai bela chuan a jin kong zo lein atopa chingherwal abatong le chung chingherwal te chu atan chuan an tam ma ma ni bela chu tan chai ngang thin ma se an lo hual hne hle man to thei top chuin be ngial ma se bela tan chuan nengina omlo anin tam hne em bok ani amaro chu atopa chuan akeite no hruai khalo langin keite puitling alo ni to chu keite chuan bela chu lo chanin atopa an hanin mule chu an hlim dun hle an jin kong ta chu zo chun zom dun le in keite nen chuan anon dun le theita Lucas ne na shroya an pathuma khosa khauta chu angai tua ve rau rawa amaro chu keite nen chuan an jin kong ainang theita thlat lo atopa chuan chu keite nen chuan in then alo tu le ta lungchim taka in thenin bela chu kongpui alo chuang chuaka chu kongpui chu lun hle in bela tan chuan kan har sa hle ni amaro chu theito pan chu po chuan boina ba ka thlen lo ma se bela chuan a bei fan fana a him ta mo ati nu po chuan motorin alo su ta hlo bela chuan a ketliak po chu ngai tua chang lovin top san don chuan an nai lutuk to atopa chuan Lucas te kong khar alo thleng ta in chungan lu chuan a hria thina in khalo ni to lovin chu talo om po chu chung te khan ni ta ho lo mai beidong taka bela om lai chuan in nei tu nu chuan animal control board avabia animal control board
an lo thlen chuan chuta officer chuan bela chu alo la hrangang mai chu vele bela chu tukdara tanga zuang chuakin kongpuya chuan atlan le ta Lucas om theina tur om apan zela atopa sipai bang ho omna abathleng chumi mun abathlen chuan sipai bang ho chuan ui tam tak an lo vul to ni an zinga pakhat chuan bela chu lo la hria in midang te po chuan bela an hu chu an lom hle Lucas chu lo langin ani po chuan bela chu lo ngai to hle an hnung laka chuan police motor le animal control board an lo dinga bela chu lak bautir an tum bau lo police ho chuan backup te kau ve bok ma se omzia omlo achan chu veteran ho chu sarkar tan mi poi mon nitlat an har san sut kiang turin bela khan lo tan pui toa tan pui let ve nge en tumani denvat kho hian pitbull vul phal ni lo ma se veteran association chu an ne chu theilo atopa topa chuan an kaltir mai ngai ni bela po chu alo zalen veta bela chuan angai achung te mule in a blanket ngai nat te chu asin le theya lim takin Lucas nen chuan unan mangdun le ta ni bela chu kimni chung zet wak vai ma se awa vai chunga aton athian tha le angai nat te kha a thei ni le to ngai don lo